Sanghar khawthlir chen hni na bunga na khwa an valu ma deuh chuan naupang pon to rualek ho hian an ron hmuak ve nak naka chalkhu ma sajuk lu phur chulak sakin an zona an ri phei hat maya khwa an valu chuan an thom hria apiangin an lo zom ve a puitling te ero chuan lu ka le sum hun vela tangin an lo thlir ve maya ngula sajuk ka ki chu azara that em awangin atam zo ke ro in hmu chian chakin ngulate in lam an pan thunga ngulate in hi lam mual venga omani a an in an zuk thlen meu chuan azui tu po an thanem viau to ani ngulate chuan an phurte sum huna ngatin sajuk lu ero lu kapuya an da thunga an saphurte anin semma in ngulate chuan lal sachia tur chu da shangin zarkimin lal in lam apan pui zuya an saphurte anin semlain ngula chuan ke hi a pu sanghong lam reng ka ngai to lo maya ka far nu lai ba ti sa tur po ka shefu hau lo a han ti a zamuanga chuan phur fe hian zol sajang min pek tur po I mai dai zunia alo ti a ngula chuan khai ka zol pa po ni lo che chuan isilai ho man te po anga yang chu alo ti a ngula bok chuan taka thir deng pu do lwa po ka nei tak khamo alo ti a salu en tur le lompui tura local an thanem bok nen an ri deuh mama zanria po ngula te in lama kil ngalin an ei kham hnuwa an chin ve ta a zanri ei kham leng len hun vela chuan salu lom tur po an local ve nual maya upachon hoi tlura po in zubel pume vin aron lom ve a zamuanga le chalkhu ma po an lo lang ve le a ngula zuk chal ka lu chu ro pui hi an ti ema patling chen khat phei chuan an zut mai ani arui fal deuh de phei chuan hlado te an cham vei luama zan rei tak thleng salu loma an ri deuh lai hnu chuan chin zai an rel ta hloma in leng te an chin vek hnu in ngula chuan zarkimi khan ar pa in min lo ngai viau lo mo han ti a zarkimi chuan ngai man che po in ka khosalo lai ba ti puan ka ban pui ni leng zan khwa ni bere alo ti sak daya ngula chuan min ngai lo tak takamo thu tak mel fe hian han ti a zarkimi chuan min ngai du lo e mai iriak bo renga alo ti le a ngula chuan shethiam takin anu pui chu dot tak hian han ko a lim nui chungin engdang ma soizui lem lo chuan mut zai an rel ve ta a jingkhwa alo wara zarkimi chuan twala thing a ek mola ngula ero in chunga chemfong wa in a man hlel thunga chutia an nu pa an boy nak lai chuan upachona alo lang thut maya pon lama zarkimi chu ron be masa in kha zarkim kanna wa chu idwa thiam wak lo nge thingte a e tir tak mai cheni aron ti fiama zarkimi la in nui sang chung hian ani zong ramlam hian alunga len zok thlata min ngai na chang po hi shelawa duat vak chi ni in ka shelo alo ti sam eta chona chu in chung lama alut zui maya ngula chuan pachon zinga enge ngai twa alo ti wara chut mun jamin chona chuan hevo in lama kanlal hovin kan jin chuak dona kanlal khana be se viau nang che in kholama omatan ka du zok che a kanom lo chungin khobo ruwa khi lo thli thlai deuh angai dona ni aron ti a ngula chuan kanlal po chu chuti te thuta jin chu an tum chu ni thani em po khwa ala thulawa alo ti a chona chuan engdang wanga ni lave u naw tha dolal chen khatin mar ho chunga alal lompui nan ti in thilpek enge moza an ron thona an kholama zina an som zui bok nen in u naw na chazo kan nei the nan thu I thlungang an ti ani an mani ho zinga lal pathum lai mai chu kan khwa atanga tha do kho hnai ber khwangin khwa om to in kan lal hi an lo ngak renga remna thu thlung siam pui an du ani atile a ngula chuan awamak thut ve mole an upa ti ron tirin remna thu thlung te chu siam thei mai om takania a han ti a chona chuan lal han in mu khom kha an du dewani ome ba ka kan lal berin achi puilal te nena thuthlung siam chu adu si a kan hnial lui du talawani ba ka engpoi ma thlangin ka ring love
tha do tlangwal engem moza an lo kala keini lampo tam kan kal lawang a u naute khwa azin tur chu kan lal po phur khop mai ati a ngula chuan nia achi puiten chu ti taka an lo lom pui po chu a om lo shan love a han ti a ngula bok chuan pachon ka shil phak rual ni lo ma la han film khurviau turin ka du chi ani achi puite khwa ma ni se kan lal tan po hian a hlau om ve the tlatin ka sia ati le a chona chuan ni e film khur thei top chuan kan han film khur aniang chu taka hei izuk chal ka hi aki azar thakop maya kan bang han moi tan ka va i mole fiam thu deuh tak hian ron ti a ngula chuan chutia nang berini du te chuan kan hnial ngam nang hon chho nga la tha ang a alo ti vata chuna chuan nui hwa pa hian kati tak taki ringa mi ka han fiam du shim shim che nia a ro pui ka ti e mani a ron ti a ngula chuan hei aya ki tha po hi an lo min ka ring aramala chang tha e ma sa po an langam na ro e ati a chona chuan kan zin hola ma zan ni khatlek riakin kan la kala niang chu zin tur kan ni sia ka chho to ange ti le tho arwala anin lampani na chuak chhota a chumini chuan kholian lal le zakaya le a upa pahni te pa ka tlangwal somni vel chu khwangin khopan turin an chuaka an mani shwai tur hian khwangin khotlangwal som le khonbol upa pathum an local nge ani ngulate nu pa ero khoya ma chuak lovin anin omni leng ani deuh maya chapchar olen lai ani awangin an tan po chol ha dam na hun tha ani kumdang ang chu ni se zong ku turin anin bwa saimo anianga kumine ro zong khwa an son mai ba ka an u naw dang tam takin an lo zom box si awangin han ku chi zia zang an nilawa bu thar masa an man phak lo phei chuan khodanga pur chatura zin mai po angai theyani ngulate nu patani ro chu thil hlau om ani lawa ama e ro chu an khomi tam taktan chuan ala ngai nge yang an kholalte an jin chhuani atangani khataliam le nu in ngulate nu pa chu chullama chu me zong turin an kala therhlo ka tur anom ta ka ti in ngula chuan silai apu boka an kholui chul hi khothara tang hian ala tham dewa ma sila chak thapa ngai tan chuan choma chan ve kalpo ani chuang lova ngulate nu pa po ma taka chuakin chulan va thlen chuan nawril cham hun vel chau ala ni a tham ding a om to lawa wangin thingbuk hnuaya an in ngata an thu tha dam line ngula chuan sarep kan nei lawa zeng po ni silo heng lai ram thlenga chome zonga hanwa chwa mai chu a han ti a zar ki mi chuan midang chi buai mi alawa kan pania kan om thei shim shim po hi anwam velom ba ka satin rem hnai lo vele mai kwang bai eite po chak ve a alo ti a ngula chuan nula le tlangwal in chhai kwal vel te po kan ange a i han soita ka chuan lungte po aleng veng veng thei alom alo ti ve a an nu pa chuan hlim takin an ti siam siama revak lawan thu tha dam nu in chul cho me chu an vai chan ta a an kho chul chu kho thara tanga hla ve de ubok nen rin ai takin thlai alo tama cho nu ni herboi thlenga an wa kwal nu phei chuan zar kimin em le ngula ipte pui chu a khat tran to a an du tok an nga ta ka chuan an cho phun da na lama chuan an kala an han thlen chuan an be selo tak mai nan cho phun chu chaw a khian an lo thet dar noi maya zar ki mi chuan nui chung hian nau pang che che ta kan han che chu le cho phun thu ru na chang shelawa kan om chu ati a ngula chuan nula le tlangwal in thlahlel tak tan chuan thengil po om lo chuang shan love alo ti ve a an pani chuan an thlai na la khom te chu changel na in an fun mol mola ngula chuan tle marit deu thlai ra le pang bal hi a ipte pui khatina aka thlai na te chu zar ki mi chuan phur ve thungin chopo e talo chuan kholama an hong ta nga la ai chal kai mual an pel pheidon lai chuan kong chhaklo ka kyang ku nga hian zo hang hi thamwang takin alo mu hil bor bor maya ngula chuan an nu hne na ka kap du angem a han ti a zar ki mi chuan khwa kan hnai to thowa chenom khoweng te hlia po thalom I ka fuirin chuan han kap la ti nia alo ti a ngula chuan I ka fuirin chuan a ni lo en takro ti pa in sazo chu ka arwal tamaya
an din na atangin hlavak lo bok nen sazo chu hlom thatopa atlaridap maya ngula chu hantlan chhongalin asaka chu a han chara nui ver chung hian a ron khai thla a zarkimi chuan tikha chuan karing hlel to ngai hau lawang che alo ti a ngula chuan tunge ma ni nu puite ma chhel du rengang ni hei a thau thaphian le ngala a ri porit nal mai ati a an be seilo lam dai an hlo thlin le ta ka wang chuan in fiama nui hok khok chungin kholaman pan le ta a khwa an thlen meu chuan ni pu atla fel der to a ngulan asaka apo amol mol lain zarkemi po in vok chopek pa in ara lo loi boka nu parek ti taka an boy dun viau mai an boy nak hun lai te chu an ngai vong ni ala thleng ve ma na le hemizan ngula te nu pa hlim taka an omlai me khian khwangin kholal in lama ero borwa ka chang hle maya khwangin kholal chuan achipui lal dang pali lai mai hi lo ko khomin le zakaya chu mar ho chunga lala om lo tur le kholian lama po kir lo turin an lo thlema khwangin lal hen thanga chuan le zakai kan chipui te khwa a po lal na tur tam taka om laya kan mel ma lu sei ho thurwal puya siang mol tlang atanga min hnot dar tu mar ho chunga kher ilal hi kan che thiam theilawani tuna hian hun thadang kan pele angche mar ho lal ini na hi iban san phot chuan ilal na tur khwa i du kan thlanti rangche ti in let zakaya chu athlema let zakaya la chuan zam lo takin tiang hian min bum don ti sha ila kalokal malek tur marlal kani a kalal na hi katlan san lawang khosari chungalal tur po in min thlem ni ula kathutiam bo chia in mar ho hi ka phat san don lo in du ani le min that ula ka khomi ti ero kalti rang cheu ti in lo changa hen thanga bok chuan le zakai ngai tuanon le te in thural takin khoro pui takpo kan din theyalom tuna ilal na khwa aya ro pui zok hi kan dinanga idu angini om theyang atili a ma sela le zakai chuan ka soi to angkha ani e karil ru ka thak don lo kholian lal mar nam lal kani hi atita a le zakayan aril ru athak du tlat lawa wangin achipui tha dolal dangte chu an thinrim ta ema le zakaya chunga chuanin kutte an thlak ta hiala chuta meu chuan kholian tlangwal te po in sum zo lovin khwangin lal ina chuan buaina a chuak zui ta a lal in bangte chu an bo tharem ruma ma sela tha do lovin an tam ni ema wangin kholian lamtan hanbe zui wak ngai na a omlawa tha do tlangwal te chuan kholian tlangwal te chu silaya tinin an dom bet farmaya kholian lal le zakaya po ahnar te athi sung maya ma sela zamya lo hian tuna hian min thadro u ani lo chuan in khwa hi ka hal nge yang keima min that po ni ula ka khwa le tuite nan la ron hal thowang ala ti pang maya hen thanga chuan lalchi le thla ini awangin nangzong thatakin kan enkol zuyang che itlangwa le upa te ero ripa kan khungdon ani ati a hen thanga bok chuan atlangwal te chu kholian ho phuar turin thu apeta a chuti lai tak mai chuan pasal tha chona chu atalpi thuta ama chelbe tu tlangwal te chu khong thu zot maya ma sela khwangin tlangwal te chuan ron bo hukin an chil zuya chet po chepe lo khopin an chir tanek maya le zakaya chu thinrim ema achipui lal dangte chu hanbe atum ve maya ma sela tlangwal hawin an lo dom bet zel maya akhwa le tuite rip chunga an khunglai te chuan keite hliam thinrim angmain ama dom bet tu te be tum chuan atal na samaya ma sela mi pakhat ta na hne chi rual an ni si lawa kholian khomi te ripa an khung nu in hen thanga bok chuan le zakai tuna ka zot le angche I khomi te mit mei ven tur a om to lo boka mar ho zinga kir le nge idu ichipui te chunga lal ni a hantili a le zakaya chuan ka soi to angkha ani e kei chu mar lal kani atile ngata hen thanga chuan I huai sen ve hle mai mo ma sela kan thu izom ma chu he khwa hi I chu asan lawang nang le imi te po in atile a tlangwal hawin andom na an thla dula piangin le zakai chuan an ma ni abe ngal zel maya tha dawlal chi ani awangin ku than thlak vak an du si lo
atopa phei chuan a khwa le tuite kianga rip chunga chuan an khung ve tangot maya ma sela chu chu le zakaya du thu sam zok ani a khwa le tuite chu huai sen taka om turin a fuita sau sau zoka anlalti anzin chhuani atanga ninga aliam hnu chuan ngula chu naupang pani hruain tuinwam luya sangaman turin an kala kalkonga chuan sangavuak na tur rulei an lapa zela konglama te alo omnual awangin tuinwam lui an zuk thlen meu chuan ipte pui pahnih khatlai an nei man to ani tuinwam lui hi lui lian ve tak kham le leng kirpo ommanglo na ani a ngavok le ngalim ringot man kha an du lem lo awangin ngatan thlang lama an vuak an tumta a luidung chu zo thazelin ngatan kham sang tak thlang lama chuan an chuka tui alo tam deuh to awangin ngula chuan lilian deuh sangam tamna tur om chu azong phota rewak lova chuan li zau pui patling om thleng vela thuk hi azuk mu a sangha chevel chu an en phota sangha atam viawani ti ashiat nu chuan li chak deuh hleka anaute chu chaupuin cholpo chol khomwang talo chuan rute chu thingbung hian an han vosopa tuya cha zelin tuipo apo thlangwai ngwai maya anru leken zong zong an man zo nu chuan sangha anru hun an ngak pa in chachun ti an fak ta a reife an nga nu chuan sangha tamna bertura an jin na lia chuan sangha chen khat hi luinhnar lam le lisir vela te an lo lang pheu phewa ngula nau pang shwai te chuan an rui chananya pangul an rui to anya an ti chul maya ngula po chuan che thiam takin man han tum chin te u khai alo ti a nau pang te chuan phur takin li chu an pana ma sela sangha chu olsam takaman thei an lani hau lo mai ngula chuan an ruwakin a hne vak lavani ti sha in linhnar chu mau phel enge moza hian an la penga tui luang lut a tlem ta ka chuan rutur po luang chhuak lovin li chunga chuan a chambang ve ta dewa ma sela an be se angin an rui tha thei ta hau lova ngula chuan naute u li hi kan thliar mai angai don ani hi a han ti a nau pangte po chuan phur takin thliar kang watang an lo ti ve a ngula ho chuan li thliar kang tur chuan lunglian tak tak te chu an phok mial miala an tui kong siam na vela chuan chak ai po alo tam khop maya an man sa te chu mau bura an thun nga zela nau pang pani chu ha mel po pulo hian an bung ve mial miala li chu athuk dewa wangle azau boka wangin du angin an thliar kang mai theilawa li thlang hla deuh hleka tanga tui kong te hai chale in an han thliar le a tuyala tam si sangha la mu turan la om si lo nau pangte chu an be dong ti to a pangul sangha nom la waniang a ti in li chung chu an thlir to maya ma selangula chuan tuyan ka manga an lo lang sup mayang ti in alo hnem zela ati ang tak takin tui chu ngal chen vel chau an thlir kang meu chuan sangha chi sang hi an ron per sup maya anau pang shwai de purlu tuk nuam ti boxi chulia chuan zuang lutin sangha chu an gwal vela an han chil tak nu phei chuan ngin tang vel zetalian ngasha ngangyai le ngatun ba ka sangha chi sang an man ta cheu maya chang el na pha in an da khom rui maya ngulan naute u du tok tong umyang hei kan man tam to lu tu ke ati hnu po in anau pang shwai te chuan ala tam lu tuk hei po so po ti in lia chuan an la tlan kwal zek maya ngula po chuan khabwai du big lavin mau bur te siam belin alo sui pana an du tok an nga ta mo ti a nau pang te po chu an lo chhuaka an sanghaman te an ron da hnu in ngula chuan sanga te ka thun fel chung hian li khu lo zu khwap chale to u a han ti a nau pang te po chuan nya lovin an li thliar kang to hnu chu tuikong te no in an khwap chale ta a ngularin aida ya sanga an lo tama wangin maubur lian tak pariat khatlai mai hi an mana anau pang shwai te chuan nuam hi an ti em khopa kholam pan an hodon te chuan akeng tamzok ni an han in chu vela ngula chuan an lung oi nan ti in maubur pahni ve chu ako tir ta a
kholam pana an han kal tak nu chuan kong alo chho bok nen anau pang shwai te po chu chawin an chol sek maya ma sela ngulan chok atum po in an du bi khau lo thung ngula po in shethiam takin muang changin a kalpuya akha tokin an chol chho reng boka chawvia weti lo chuan anau pang shwai te chuan khwa an ho hnu a an chian te an shil dan tur te soin an chong ve renga an lui kalna a hla deuh bok nen khwa an thlen meu chuan ni po atla fel to a khwa an han lu chuan anau pang shwai te chuan chawmel po an pu to lo ngula te in lampanin anin tlan siak ani deuh tak maya kalkonga an mi to apiang hne na chuan keini chu sanghalian deuh kan man bik indu chuan lo en veru an ti thlaze la ngula te in an thlen meu chuan no pangrual enge moza in an zui man reng ani ngula te in an han lu chuan an sanghaman te chu thlangra a chung khomin an phul hlut maya ngula chuan changel na hmun thuma pha in sanga chu an hai chena anau pang shwai te chuan alian lian chu an du awangin hei hi kata tur ti in an lo da sang vela ngula po chuan shethiam takin alian tha chu anau te chanpual tura chuan ada ta hloma nau pang te chu an hlim em a chutia an rik lai chuan an khotlang aw lian kunga alo lang hlol maya ngula na lo mu chuan e khai pulian ala ni ringin lo leng thu ro khai alo ti thwaya lian kunga chuan a ngula thu khomwang man po ka ni love a thupoi mo tak ngai to tura oma wangin kan upa ten ko tur se in min lo tirani aron ti a ngula chuan e khai eng thu tak niang mo ka han in sil file lo kange o ti le tho arwala ngula bok chuan zari nangman lo then sak mai te khai ka han chho lo kange ati a in sil file nu in lal in lama a chho ta ngala lal in an han thlen chuan lal nu khup khotingi le khonbol upa te chu an lo kim biai to a lo thon mel tak hian an lo thungoi kar hloma ngulate an lu ta ka chuan upadawa chuan e khai kha kan pasal tha chui lo thleng ta mo kan lo ngai man khop che sin alo ti a ngula chuan pudo eng thu man mo nge ni ta alo ti wata upadawa chuan ngula kan lal kha achipui ten an lo buma lom mole tuna hian kan lal le ama zui tu te chu khwangin khwa shom taka tan ti ran ni aron ti tamaya ngula chuan makti mel tak hian kawasha thiam lo ve chiang taka she tu an omem ni a han ti a lal nu khup khotingi chuan vo in khan belam zwar khwangin khwa atanga local ten min shilani an thu soi hi adik nge in karingani alo ti a ngula chuan lal nu ka za lo wang cheni lovin mi khwal thu soi mai chu arin ngam do nem ni a han ti a upakap lianan lo changin ngula kan lalte an thoma re wang ta ka hian rin hlel lo rual ani talo ba ka helai hmuna lal turin kan soma holam taka aboral vai chuan kan hming chiat na tur ani don ani chu wangin arang thei angbera khwangin kholama tlangwal tir nge kan rela kan tlangwal te ho turin kan du che ani aron ti a ngula chuan e khai ke kongkara kan tlangwal te shwai tura min du chuan ka hnial hau lawang engti ka chhuange in ti a han ti a upakap liana chuan naktuk jing war chia na chhuani se kan ti ani kha zolbuk rama po wal upate nan lo puanga aron ti a khwangin khokal dan tur le akal za turte anti fel nu in anchi ta hloma atuk jing war chia na chuan kholian tlangwal zarwal zet mai hi lal in twala an ding khap to a an upamin do zamanga chuan thu soin ole voina hian kan lal chan chuak turin inkal don ani a hwai sen takle film khur takin in wakalanga kan lal himdam takin in lo shwai le ngei turani ang a han ti dap dapa fuina thudang dang a soi zo nu in kholian tlangwal zarwal zet mai chu an lal chan chuak turin khwangin kholam pan chuan an kalta a khwangin khwa hi kholiana changani khatkal vel ani a kholian tlangwal te hi twang taka an kalani chuan lo sul ho hun vela khwangin khwa hi an lut don ani lal nei lavare taklo om to anni awangin an lal nei thar chu an hlo pal mayang ti an hlau em chewa tuma fiam thu tho pe po om lovin man mo takin an kal hlok mai ani khwangin kho thlen ma hian sinzol khwa oma kholian tlangwal te chu
sinzola po lut lavin an culture chara tlai lam ni tlak ma shetin khwangin khwa atanga hlavak lo mual pakhat chu an thleng ta a ral khata changa han thlir mai chuan khwangin chu kholian tak ani lo ti a hriata masila an lal le an khomi te an oma wangin olsam takalak thei ani don lavani chu wangin ngula le wal upa te chuan ruwa manna an siam zung zunga khwangin khwa en thlatur tir masak phot an du tlanga chumi hna thok tur chuan ngula ruat ngalin ro relan zo vele ngula chu khwangin kholam panina kal ta ngala ngulan khwangin khodaya wathlen chuan zanre ei hun vel hi ani a ralven buk an sakle saklo te a en kwalte te a ralveng an lo inda lawani ti a hriat nu chuan asilai ram hnuaya thupin ipte puinen chau khwa chuan avalut taringot maya thamang lai ani awangin khwa pu athim cha hle a tuala no pang mei chem eng hmu tur om zeu zeu thung khwa avalu thui viau hnu phei chuan tlangwal chen khat nula rim tur pu atok nuala mei cherkeng an om ve zau zawa wangin ngula chuan athim lai deuh apan zela lu na bik po nei lovin khwa a chuan akal kwala alan dan chuan mi khwal tlangwal thahnem tak khwa a an la omani hmel bok reitok fang khwa a fan hnu in lal in mual lama fem khur takin akal le ta a lal ina thlen chuan tuala mei puyan lo chep hlu a tlangwal panga vel hi an lo ding khap boka ngula chuan a him chin atangin an thlir kwala lal in tuala ripa chuan an khomi te ni ngei tur chu an khung khom ti a she theita a masila an khomi ti an ni le ni lo achian ngam lawa wangin akal hnai le sheta masila adu ang chuan a hmu fia theita chuang lawa masila wa nei thlak takin lal ina chang chuan tlang a valo chuaka tlangwal te hna chuan kholian lal khalo hruai lut to ro u aron ti a chutiang ani ta ka chuan ripa an khung te chu kholian mi le sa te nge an ni ti achiang ta a ngula chuan an lal mei eng china an ron kai lai chuan uluk takin alo ena a hmai te vung burin a chaw hle ani ti a she thei maya lal ina an hruai lu thleng a en zui hnu in a thian te omna lama chuan thinrim takin a kir le ta a an khotlang wal te omna azuk thlen le hnu in an wal upa te hna thil om dan zong zong chu chiang takin a shil ta veka wal upa hle chuan tuna hian khwa khi kan bei thut han bei thut ta ila kan lal khi in phen na nan lo mang nge yanga ke ni tan chan kho har do na ni chu wangin an mudri hun kan ngak photanga kan mi te khi chan chwa dan kan ngai to don nya kan thei talawani le zandang po kan ngak mayang kan lal hi him taka kan shwai kir le anga yani atita a soizo hnu in kholian tlangwal te chuan muang changin khwangin khwa chu an panta a khodai ngon hnuai an thlen ve le wal upa ti le pasal tha te chuan an khomi te ruk chwa dan tur chu an rela ngula chuan ripveng turin tlangwal panga an da a zan reilama chuan an tlem deuh to mai thei keile tlangwal chak thazwal som vel hi khwa a kan lu tanga kan mi te kan varu chuak don ani kan ruk chwa vele khomong lama kan tol liam don nia atita a wal upa te po in arem ruat na anga ti chu an rem ti ta a masela leng hon rm po ala khwan lawa wangin khomi puite mudre hun an ngak ta phota khwan ma sa khwan hun ma shet ani a khwangin khwa chu ari tlok tlok to a lal in twala mei po amit lek leka thli in a chem dar chum le ngal ripveng tu po pathum chau an om to a thlamuang tak mai hian an mu thubor bor le ngala chuti lai mek chuan ngula te ero in lal in twala rip chu an hnai shet sheta aveng tu te ti har pal mai a hla oma wangin ngula le tlangwal pahni chuan ripveng tu te chu an vapan hnai them thema nunglama tanga zuanin an hub bet thuta an shok hrui an cha sak zui boka chuti mek lai chuan tlangwal dangten riphuar na te chu an lo phela hun tam an nei lo ti sha in liam na deuh le an lal chu an poloka khodai lampani nan tlan zui ngala khodai longon hnuai an lu hnu in ngula chuan an wal upa te hna kan lal le hliam te hi kholat thei ang bera kalpui ngal ula min ron she chuak thuai anga ti khotlai dan kan lo ngai to ange ati a ngula vek chuan an lal chuwa panin lalpa engthil nge ti turin min du le avati a
la let zakaya chuan har sa ti tak chung hian khwa hi hal ro u in kong dal tu apiang that mia mula tin an lal khanung damin ka du ani atita a let zakaya bok chuan khwangin khokang lai hi ka hmudu ani helaya hian ka om ve ang atita maya a upa ti le wal upa ten an ngen ngial nu po in hliam tuar hauzinga kalve adu tlat lova ami te hne na chuan upa chon hoi turaka enkol thavia wang cheu keiro heta ka omang atita tlat maya akal du tlat lawa wangin ngulate chuan ama veng turte anda a khomong lama an tul thata zela chuti mek lai chuan khwangin kholal in twala po mei cher a engkwal zak to a an chian te ruang thi sa alo let reng mai le an mission te pakhat ma an om lawa wangin an shil hai hle ani rang takin an in ko khom ngala ngulate lampo man mo takin khomonga ngo a an thu thapa let zakail chuan khwa hi hal to ro u aron ti a chu vele ngulate chu an thova mei cherte depkain khwangin khomong lama in chen khat chu an halta a man mo takatlan kwalin in panga velan depkaya ngolama chuan an tlan thale ta ngala khomong lama inaron kan ta ka chuan khwangin khotlang wal rual chu ho hul chungin an lo tlan thangala kholian lal let zakaya chuan katlang wal te u zam hlek su ang cheu ti in atlang wal te chu a han fuya ngula chuan tlangwal silai keng ho zong chu ngo alo lut ngama piang kap ngal zel turin atita a bunga na atop ta e kan channel min ngai hlut sak tu te zong in zawai chunga kan loma min lo like sak chin tu te po in zawai chunga kan lom e ma chuanin min la subscribe lauten min lo subscribe le ula min lo like sak zel ula chuan min lo share sak zel bok don nya